Shing lang tlang ziak tu Jesse pachuaw bung nga na hun le ni her liamin fur le chal te hial po an vei liam le zo to a poi pasal tha san pila le akoi te chan chinero riat zoi tu reng hau lovin pual lenga thang tla an soi ang main an re zoi ta wanga an ramlama chuan kir le tak ni reng an nei ta lo ngak thel taka an mani lo thir tu an nupui fanau le an thian te po an beidong zo ta san pila te chuan eng thil nge an ton ti la hriat ni hek su rin thu mai lo chuan soi tur pon hra hek lo lusei pasal tha te kut tuarin an boral ta ani an ring fur lama chu chuan poi ho thin chu ati ur ngang maya phubalak ngei tumin a in pu cha ru sau sawa tin lusei mi le san man te po chu tha vek an tum ta hial ani hau kip chuan thinur tak mai in dot min shrilani ichi puiten ka pasal tha te chu an lo that ta chunia le ke poin ka thutiam chu ka hlen ve nge yang le tin jannu na ma a chuan trong kam tui tang lo tak hi achak chuak zui bora jannu na ero chuan dam thap mai hian ka soi chin zong kha thudik ani e aba ke ro ka shabik lo I ho te hian an phat san jok che po anima na a han tia hau kip chuan jannu na thu soi chu oi lo ti hriat fe hian han nui hoka a ho te chuan engwang ma in an phat san ngam lowang ti hre chiang hle sia jannu na hena chuan kami le sa te hi ka tan rin om to ka nang ni ang mai maya mi phat san ching an di ve love I thu soi ka lo oi ta kher kha apoi ta ni hi atia chuta jannu na hena bok chuan kan mi le sa de thin rim zia hi hriam phubalak tumin chi an cham hi ala sin kan salman zong hi ka pasal tha te phubalak nan kan ti hlum vekang mengero chu lal in angin inun na ka zo sakang che a han ti chunjom le ngal zata jannu na chuan kami le sa in man zong te ka chhuala an ni aya keima hi min ti hlum jok ta che u ani lo poin kami le sa te rual hian min ti hlum ve jok ro he thila hian amo ka phur tur ani don lom ni atia hau kip chuan thin rim tak mai hian idu phot chuan ka ti hlum mang che ni itan dam poin ong zia anei to chuang thei nem ti ro iduang nei chuan ni ro se atia anui zui huwa lungtian kho pasal tha te chuan zo sang khomi le san man te chu lalmuala an ron kai chuak duwa mi pui te chuan an chia tin reng nen an lo tonga chil lo cha khum to kan om boka poi pasal tha bum ro pui te la chuan nelom na nei ho lovin an mel tur khuya an vin tur renga achang le am tal fiat ken lai chuan an du na lai ya an hlap zile or renga zo sam khomi le sa te chuan chan tu an ngai ngoi nge yang le ma se an pasal tha te la chu ral kuta an ku zo to sia an tan be sei tu rom to lova poi ho laka zang ina di la chu vut laka voi ang chawani sia poi ho ku thak chu an se pui ru atuar ngot mai ani nakina chuan lal ina tangin jannu na po chu an ron chom chuak ve a ani zong lal ani boka engtin man ti ve lova hau kip chuan khaile ni chuak te khi han thlir te le tun bak chu I mu to don lo ti hriala idu to kini thlir thayang ti el tak mai hian han tia midang chu an lo nui dura jannu na chuan hau kip chu mel tur khui chung hian hau kip hei hi hrer gang che eng ti ka mo chuan kan chunga thil thleng hi in chunga ala thleng veang I pasal tha ten kami le sa te an tiang chia hian I me le sa te chunga ala thleng veanga ka tor ang hi ila tur ve do na ni nang nei po ke yang hian kolbun chungin sala an la hruai veang chenga I sal ta na chuan ti hlum ini veang
nang ni ang em hi chuan kan salman te chunga anun ron na kan lan tir ve ngai lo wasin malpoin azong lowang chenga chunga pathian poin bok khupin a thlir hek lowang che ikhua hi meiwa pa ala changanga imi le sa te ruang chu chungleng sawa ten an latla nang le thla te thlengin he ka an chia hi phurang cheu atia amit meng te chu avar puk to a mel te la chu eng deuh phe thian a lang boka poi ho chuan hlau ta hle maya he mi hi mihring po ni don lo hi tha thiang po vani su an tiril ru hloma hau ki pe ro chuan zanuna thu soi chu enga ma ngai lo ti hriat fashan hian anui khung huwa zanuna hena chuan ian chia chu nang ma bukin phurang che tin ke hau ki phi tu salama ka tang ngai bok hek lawang kalal naram hi ka zau ze langa lu sei ram thlangin kalalu adon ani atia poi pasal tha te chuan zo sang khom i le sa te chu an hung khir ngau ngawa a in dot te in an din tlar tira zanuna chuan an mi le sa te hna chuan ka khole tuiteu heta hin lalpa ko me tu ma kha zam reng suang cheu piara la him takin kan in hule anga chuta chuan kan thian te le kan nu pui fanau te nen khan lim takin kan cheng ho to don ani ti in a han tong thamuana chutian lalpa melan han huwa a thamuana tong kam ngai mai an hin hria ta ka chuan zo sang khomi le sa te po chu an thamuang songa an hlona te po chu vombo ang duakin akiang zota zam mel pu mu ho lovin an thi na hun tur pan chuan in zui ta nak hloma atop bera zanhu na po chu adu thu sam ang nge in alu an tan sak ve ta ani poi ho chuan an mi tha te ruang chu dai po na an paya an lu ero kot chua an khai then nola chau akin an tlan supa no pang ho la chuan diriam takin an vom then nola chutiang chuan zo sang kholal zanhu le midang te chu poi ho kota chuan an thi tang nge a an chan chinin lu sei pasal tha de beng a then huna engtin taklo ngai ve ang bo chelding tu om lawa hun le ni herliam bek chuan fur le thal voi tam a herliam poya thing na de po lo chong nawin an tlakol le thin chutiang bokin no pang an lo nula tlangwala kum upalam zok te poin hring nun hun bi chialiamin mual an liam ve rang boka chutiang chuan hring nun chu angai te in aron her chuak le thin ani tuna chuan ral that phunga po thing noi fum rual hial lo ni ve ta no pang thang duang le fu ke rol sai nei mi hi ania a rual puite zinga po alien fal nala a om khowin tharum da anga na roe anu le pa de taknial poin an chuang ruve hle ani apa hian ramlama a hruaina sa thil chi sang azir tirin mi jinga om dan turte ayu pa de thu hial lo tur le mi poi sei lo turte tlongai le hoi sen konga rual el turte in a hril mol renga ral that phunga poin apa thu sei de chu aril ruina vong reng thina anung chang le ami zia poin valu pa te mit atlung hlea ani hi zong apa dung thulin sa le ralaka kalin nga na tur alaron ninge yang ti in an chin chia ru chan to reng ani nikhat chu ral that phunga te thian za ho chu zolbu ka keu tur thing noi tel putumin an khotlak lam her semul lama chuan in zui dama an zinga chuan an lalfa pa sai ngur po atel ve nge a ani tan chuan thing noi keu ve kher po angai lo nen ma se a thian te ti a piang chu ti ve ze la tum tlata anu le pa te la in an khap bik hleilo lalfa pa ma ni se thian te zinga po a har po tak mai ani a fiam thua duin ama la in fiam adol na roe tin an kho thir deng fa pa deng ruma po an zinga chuna tel ve a ani po hi phok zat mai le thian te hlim tu berani trong kam la thiamin chun lama pa ho pum ti alo ngai thak ruk thin te chu
a thian te a hril chhawng ve le thina an hlimpui dar thin hle ani an bol pu fapa bol lian ate ram hual fapa hual chhunga te po naupang huai sen tak an ni hloma an thian za ho hi valu pa te poin an en tha deuh bik ani her semual an thlen chuan thingput tur zong in an vak dar sang hloma reipon lom hmain zinga pakhat bol lian chu asarak ta chia mai le chu vele midang zong chu bol lian omna lampanin an tlan khom hmal thuaya bol lian omna chu an va thleng khom thuaya chutan thil mu zet chuan ati phuchiang hlom khar mai an thiam pa chu saphain alo zial bet run to a alian shep mai le ngala patling mal te tia vel zong ani nge yang le bol lian ala chuan trap deuh pur chung hian min ron chan thoi te u hei min dola tumania aron ti trial ruana midang zong chuan chen na chang an shelok lova ma se ral that phung ero chem pui nen a thiam pa chan tur chuan adok chuak mal zoka launa nei mi alo hian saphai chu avasa ta sia mai le chu vele midang te po chuan an thiam pa chu an ron pui ve halin rak chungin saphai chuan han sa ron ta tak mai ani kha saphai tam po han tor zo rual ni hek lo le reilo te ya azal ta rai ya ral that phunga chuan rang takin bol lian chu a han hnuk sona bol lian ala chu hlovangin ala khur dera ral that phunga chuan bola nge yan ase man chem ti pain a thiam pa taksa vel chu a han en kwal thuaka bol lian a chuan kana love min ron bei thuda ka in ring man lawani atia hual chunga chuan saphai ka hmu to chuan ala lian berome aron ti ve boka beng room po chuan bola chu saphain adol teu nge mai che i hlau mel mul kha ka khongai man lutuk che a han ti fiam zawa chu vele bol lian a chuan nang po ni la i hlau ve thawang a hlau zia mai chu min dol che pani kha alo ti wata deng room ala chuan kei chu min dol thei bok ring love a han ti le khera sai ngura chuan deng room tu khoma nambuk lo pa in enga nge modol thei big lawang chele saphai hetiang tiat te chuam patling po dol theiang chu a han tia an hlo thon nei na kian san le to ti hriat tak main an nui ho le ta dara an saphai ti hlum po chu ngai sak zui le to chuang len lawin thingput tur thau chu an fom zui le tamol mola chon hera kholam panin anin zui ho le thliaya sai ngura chuan a thian te hna chuan saphai hi kan hu kho mai do nem ni han tia ma se hual chunga chuan tikhan om mai ro se baka nu po kan hu zo khernang alo ti khowa deng ruma po chuan ni e nu chia dei deng u min dola tum ve riau ange ka hlawania ti le chak zeta kal chu a ruala midang po chuan man ho takin an zui ve hal soka an liam felta mo tia chuan tlangwal pakhat hi chulai huna chuna lo lang ve hlola chu tlangwal chu thom ngai thain han ding da wanga lo tur engma om lo tia chian hu chuan saphai chu ram hruin alulama chuan het takina hlinga khoi lama nge akal pui don ti por hriat lovin ram hnuai pilril lama chuan alu bo pui ta ani ral that phunga te thian za hawero an thil ton thei hil thak khopin kot chua la lung do chuan an lo nui le dar to a deng room chuan boi le na hlau thabar mang ang mel om dan chu zirfiamin min chan ru hei saphai min ei don ania te han ti fiam vela a thian te ho chu an lo nui dara bol lian ero alung oi chi alo do ti hria tak main alo thutum muka deng room hne na chuan denga nang po ni la i hlau ve thawang khati lai te kha chuan hlo om dawasin ani a han ti bai ya ral that phunga po chuan bol lian a thawang ho pa formin nie kei po ni la ka hlau ngotang denga phei chu ni se zun a che zoi to ang chu a han ti ve a midang chuan deng room chu an nui le dura bol lian a po hlimhmel putakin
aron nui chuak vele tange nge a kho chung an lu meu chuan zan ria chum hun vel ani to me zolbu ka chuan an thing noi tel put chu an keu ri thak thaka thing noi an keu nge ani ti an hriat pui vek awangin ngai thatak chungin ma ni in lampanin an hodar ta sanga ral that phungan in a han lu chuan anu chuan phunga zolbu ka thing I keu to emni ti na lo zot ngal vara phunga chuan o keu to kan thian za howin her semualami kan juk pualom ti pain anuin khowa bane chum min sa da chu han pan zui ngal zata anu chuan phunga tui juk choi peang em bu ka hak lak loa rong bol ngai bok si nen kain dei lo mai a han tia afa pa chuan pe ka juk choi ang taka ka thian ten lo kal ni chuan min lo hak turin I lo hril mai don nia atia tui sei riang ruang tak mai panhi chula in a chuak zui ta hala anu chuan thlir zui vong pa in o I thian te angin farnu te han nei ni vela chuan hetiang te hi chu I ti kher angai lo tur ati sep sepa bu deng turin sumhun lama chuan akal zui ve ta hala phunga tui choi tur aliam fel chiate in a thian te ho chu savave tumin an ron kal dama sai ngura chuan phunga nu hena chuan nukol khoya ange phunga hi ti na han zota phunga nu kol chuni chuan tuya juk choi lokani kha sawa in ve do ni lo kha lo hak lok ro alo thleng trep tawang alo ti sok soka abu den lai chu aden chunjom le ngal mola deng ruma chuan kan hak lo mai ange atlai to sia sawa kan ve man lo palang alo thlan huna adu le local ve mai ro se a han ti khawa midang te po chuan nie naktuk lama po kan la ve ho jok don nia an han ti ve sapa phunga nu chan na po hak lem lo chuan an kal zui le ngal maya kol chuni chuan abu den lai chol mewin phunga thian te kal liam tur chu a thlir zui wanga engma phei chu a soi chuak lem bi khlei lova phunga tui choi tur chu a han ding wanga khur pui lama chuan mi an tam a ring deuh bok si khur hlui lam chu hladeuh ma se mi an tlem jok a ringa chu lam pan chuan a kal tange nge a khur hlui jok a juk thlen chuan a rin ang nge in tu vak ma an lo om lo ti la an khot lei rol chuak zet zot rozami de thian thum hi an lo om ve kar maya rozami hi mi thafanu apa polol khon bol pa hialania tlei rol mel thatak mai nu thap mai le leitlin tak mai ania sai bual khot lei rol chuak zinga chuan ama han tluk phak tur om kherin arin om lo mit meng fia ke ko mai bial lam deu hang han ti dona hang ni chi asi lo ngau lutuk bok si lo angai no beitok an tiang chi hi ani ome aha mai varual siau meite a he sen linglar meite le anau chobo marko la meite among bor pheng thazet meile kham khok sai suang maya amal var puak meite chuan tlangwal homit ala thin le ani rozami chuan khuan na chuan topa to hle renga mi thafanu ani awang ero chuan tlangwal la zongin an rim ngam ngai lo khokhat mi thafa le keikani inti chin te chawin rozami chu an rim thin ani chutia an khotlei rol chuak jinga mel tha le dom berpol rozami le a thian te a han muthut mai chu phunga me upo azam chhetiti hal dera saphai ma te kha chuan atopo asai nek lawania rozami mai ro akhur der thung si aom dan chu lai huin ain hria rozam te la chuan an ron thli rengin a hrebok si azak lutuk chu hoipo a hoi chuak thangam meulo rozami te la chu engemaw soin an nui ri hora nakina chuan an jinga nula pakhat chuan phunga chu ron awa phunga ngatinge khata khani din renga local la tu hi ron thal ta che aron tia phunga la chuan oloi ru thian kaman mo love thal ma saro a han ti thavei roka aruk takero chuan man mo the loisi a hrian te neng khan sawave an tum kha ni sia tuma in nga lova an ti bok nen
an local sanang ti hlau ru hle ani ama ron autu tleirol te bok chuan phungala mai thin hi a ya e mai tui khora de chuan mi pa an lal nga ye an tialom local ro khoi i kha ka lo thal sakang che ti pa in a ron pan hna ya phunga tui chu lak sakin a thal sak zui hal soka phunga po chuan a fen thir ken lai chu man na tur hrelowin a chempui chuang ken tavel mai a tleirol te chuan a tui chu a thal khat thuaya phunga chuan ba nuai hian kalome o a han ti tham triaka thudang po soile to lo chuan a hotanal nala khurpui lama a local tamai lo chu a in chhir le hnu nge mai ina han thleng chu le a hlo thon ruk ang nge ina thian te chuan local san to tak taka man hmo takin seirok her le ipte chu a han ban hal soka thuksi ra sai hlum da chu a ipe a chun han chung lu thoka a thian te kalna lama chuan uizonang vutin aliam zui ve ta hala zopui khalal in chung chu a re duka lalsa hula thinur chu chhuat dunga chuan a veiton seka mual ki lupa te po chu tong chuak ngam omlovin an ngoi thap hloma lalsa hula chuan nupui chu mel run chung hian engtin nge atlan chhuat thei ama du thuwa tlan chuak zong ani hau lawang nangma phiang sen hian ilo hnat chuak ani lo mo ati tuna athang bo hlana suak ching alo tlam bo ta mai chuan athin atur tak zetani ama du thuwa tlan bo ani aring theilo anu pui hian an hnat chuak ani aring hel tat mai van ching pui la chuan sal mai te nga nge ka lo ngai vente chia mang ni tlan bo poni se enge poi chuang ni tin apasal chu achang le ve khara apasal chuan ka mai ani ya achung chang thuwa ilo in rol ve tur ani lo famin hrin sak tura ka be sei ani asin thla po nei lova thi hi ka du thleinem a han ti deuh bola anin hial thui zel dona lanta ka chuan a upamin hau thanga chu alo in rol vata an lo tanu pa chu khap dain he thu kher hi chu nakina innu pa in la soi dun don nia suak ching po chu tlangwal huin zong zui sela thange aron ti chuak bowa lalsa hula tanu pa po chu an ngoi zui ve ta mai boka ti dang soi zuin zuan khona suak ching chungchang chu tu main an soi chuak le talo puk chung thimrui maya chuan mi pakhat hi alo phun bula puk chung chu arim chelea ruang troi rim hi anam huma puk sir vela de chuan ruang troi cheto tak hi ale thal pheng phunga then khat phei chu an taksa a fil thuawa ru kol hlang hi an nirngot toa engwanga chutiang om chunge mo an ni le pangen ngoa ro tam tham tak mai ne na an kir le lam puk chunga van duaina an to achin kha tui hal dang charin an thi hi an nirngota midang zong an thi to hnuwa po ani ero aladam sen lul thunga tuin tur anei lo hnuwa po a thian da thi sen chu in hnang fak nan ala hmang zui ta zela puk chunga chuan chhuana zongin awa kwal ruk renga ma se chu puk chuan hlet anei hau lo maya chhuana dang re ngom si lo amai ro chu awan ne siamin chutia awan lama chuan tui omna lai hi a hmu chuak lo thunga chu chuan be seina a siam sak sawa puk chunga arte thi ngot chu atum ho lo mai tuna chuan tui in tura nei ta tui halwang ringot chuan a thi ho lawang le ma se ei tur ro ama mo he don ani tui in tur nei ringot poni se ei tur nei si lo chuan om zia om chuang der si lova ma se san pela chu alungai ho lo mai thi ai chuan ma ni thian te sa po ei du mayang adam kho chuan tur ni dom phot chuan poisak re nga nei lo chumitlai tang chuan a ho te zinga pakhat ruang chu ei tan ta renga sa po mi hring sa chuta po ma ni thian te sa nge mai han ei chu dan dangin ma ni in thiam lo ruk na riau hi aneya atira phei chuan ei har sa ti in
thial po thial lawin adol pop rungata a eingun tak deuh hnuai ro chuan in thiam lo na em po anei to lova buk chunga chuan mai a chema a thian te sa chu hem hinin a eizui ta zela chutia mi hring sa han ei china chuan a chak thar ta sot hian a in hria mi hring sa ei chu a zong chang ta tlat mai ani zanlam e ro mut thil har sa ati thin a chan po buk chunga chuan thomak tak hriat tur om thin wang ani mi hring a tua room der thom te a tak mu tur om silawa phun bul thom te ri hrui le thori huam ni om tak te chu a hre cham chi renga chung thil te chuan a om an tinuam thei tak thin lo zan khat phei chu amu hil tan suar to te in kut vot thur mai hian a ron zu tamaya san piela po chu a phu zoka a thu chuak hlol nge a buk chung la chu a thim cha mu pa engma a mu thei bok si lo mut dona mai chem la chu a lo rem diak to a abul loka te chuan in besur sur thom ni om tak te hi a hria a chuta le buk chung khok rum khopin patling na tua ti hriat ngoi hi a ron tre chuak ta vona san piela chu a phudora rang takin a kol hnam chu a chu ngal vata chuta a thian te nui ri ni om tak a han hrazui le tanghala a tuar thei tangang lawa a kol hnam chu vilik chungin tu phiang sen nge moi ni chule ingamani chuan pa le pa chu I han in sual teng ka hlau ei lo chawani ati in han in hro sa ku ka thok le khata kutbor hrol hrei thap hrup mai mul thiam thuam mai hian a honga chuan aron rek thuta puk bangkil deng dot khop chuan a han the phei ta te reng mai ani kha san piela chuan puk bang chu avadeng dota leya chuan hlom thlan hnoka ni kho hreloin a om zui ta hala ni kho hrelowa hun engmo chen a om hnu chuan room tria chungin aron meng chuak dera puk chu alo eng deuh wo to a san piela chuan eng lo lu na lam chu a han hoinak chuan le puk chin phui mup tu lunglian tak mai kha alo om to reng lo mai chu ni in eng tikar khang e chu lungpui chu alo bo le man ti re nga hrelo chuta har chuak thut ni om hrimin a tho chuak thuaya puk pona chuan a chuak zui ta hala hun rei tak kho eng mu to lo ani awangin chutia puk atanga han chuak chia chu amita vai chuma ameng tha thei lok lo nge a han mai mi ching wanga chuta muang chang na meng chuak dera thing le mau hring dup mai te chu mu nom ti takin a thlir ta vonga loma wangin a au chuak lo chau zong ani e lungtian khua chu angui ruya a re rui boka hau kip le pasal tha then khat chuan san piela de chanchin chu an lo soi ho naka pasal tha lian muang chuan lalpa lusei ram lama chuan kan zuk kalanga kan thian te chin chu kan zunga I venange heti an thingan dam ti po hrilwa om reng te chu an chung de taknial po an khongai thla kalom le atia hau ki po chuan nie an chin tal po hrilwa om reng zong a thalove an lo ladam reng jok te po ani thaya zuk nga event chu aswal kher lowang alo ti ve boka an han soi ho nak nu chuan lian mung hovin pasal tharual som vel thok chuak sela san piela de chanchin chu aruk thayang berin zuk nga event se ti in thu an titlu tange nge a lian mung te ho chu silai le tur thanem tok taknen an chuak ta a ni lenga an kal hnuwa zanria chum hun om vela chiau lui chuan thlenga lian mung chuan chulai hmuna ria buk suala atuk lama lusei ram chin kai mai chu a han rota midang po chuan an lo hnial lem lo boka chiau lui kama chuan ria bu kan sual ta chu ka chutia ria bu kan suala man hlel takan om lai chuan lian mung chuan zoi fia taksi hian in ring ro a han ti sapa an thil ti lai chu cholin
lian mung bula chuan silai nen an tlan khom hal sap sapa lian mung chuan chiao lui kam le lam chu alo thlir vunga midang te po chuan lian mung thlir na lam chuan an thlir ve a chiao lui kam le lama chuan tu emo hian lui chu lo dai kai alo tum me ka chu pa chu tungai ani ti hretur khop ero chuan an omna a in hlat ema an chi pui nge ani a lu sei jok ti po an hre thei mai lo ani lian mung chuan in ring tak khan om rengang cheu mel ma po alo ni hlo thei ani a han ti supa chiao lui lam chu an thlir ta thap hloma chuti lai chuan an mi thlir pa po chuan chiao lui chu aron hlo phei tram me ka tui a thiam hle ti hriat takin bahla na nei map lawin aron hlo phei zara lian mung ho te zinga pakhat phei chuan sanga ang mai ani somole satiang khopa tui thiam sa chu san pial ba kha kala hre hau lo mai aron ti chuak nola midang chu an ngoi thap loma lian mung ero ai ngai tu avung vunga a ho te zinga mi pakhat thu soi chuan a beng a ver ta riau maya nie san piala tui thiam zia chu tu main hai lowang fur tuilan lai po in adu huna chiao lui liam po a hlo kai thei tlat ani chu pa chu san piala ani thei mai angem a ring chi a bok si lo apum ruwa chuan san piala ni thein a hretlat lo ani nakina chuan an mi thlir pa po chuan chiao lui chu a ron hlo kain vaw kama chuan a thu chola thok lak pa in lian mung te omna lam chu a ron thlir ve ta vunga eng thilin nge mo ai kai te reng ni lian mung chuan chu pa chu tunge ani ti hriat chak na anei ta tlat maya anau te ho hne na chuan ta hian lo om ro so pa so tunge ani kawa fi ange atia silai nen chuan chu pom na lampan chuan a phei zui ta ngala anau te ho chuan an thlir zui thapa then khatero chuan an ri abuk sual lai chu an lo chhun jom le mol thunga lian mung chu a fim khur hle maya chu pa chu mi hlo om tak po alo ni thei tlat sia a hriat chian lo mi hring laka hi chuan a fim khur hle reng thin ani nakina chuan chu pa omna lai chu awa thleng phei ta a lian mung chuan o a han thian hroka chu vele chu pa po chu ron hoi chuak ve ngalin lian mung chu thip zet hian a ron mel ta runa amit meng chu arap om lek jok hialani lian mung po chu a phudeu zoka a hnung lama a han tol le dor pa in san pial a han ti chuak thota san pial chu alo ding chuaka anui vura lian mung hena chuan mak min vati om ve kei chuan ra le lama tang khan tu tange in ni karon hradai to chewa sin a han tia a o te chu amakin adang lam kher mai lian mung po chu a han in thunun le thei deuh hnu chuan opa ngai tak chung hian nangma ini karing rudeu reng asin engti ziange ni ta in chanchin la hriat tur om si lo khoya nge midang te kha anom ve tak le ti in han zot ngal mola san piela chuan chu zong nakina kala hril don chenia tuna chuang ka chaw ema mutha dam ka du ani atia lian mung po chuan ani take min ron zui ta che sota son ri abuk kan lo sual me ka sin alo ti thuaya ti chuan an buk omna lampan chuan anin zui phei ta ngala san piela chu atong du lo kher mai angoi de ungul renga aum dan chu midang tan chuan anel om lo hle ta ve ang le zan ri anei lai te chuan ngoi rengin cho chu abar mola midang chuan an mel rule zak thina lian mung po in san piala om dan chu mak ati ruve hle mai eng thil emo tak zong atong ni nge in alo ring ve rengot mai ani tuipui kama an ni boka rin a in bo ruak po nuam phiana chumi zan chuan thla a eng nuam kher bok nen chiao lui po chu thlaeng hnuaya chuan alang chiang kher mai ral le lama lu sei ho ram wal chin te po chu thui tak alang phar duaya engemo ti zong tak chuan lung te po atileng vong thei hialani buk kota mai an chem kianga chuan poi pasal thau chu an thukwal pu ta
san piala thu soi chu mak ti tak chungin an ngai thla do hloma san piala chuan ka thian te chu tu ma mu tur an om to lo an ruang tak ngial po mu in bei sei chi ani lo ve kei po hi thilo ruangin ka ron chuak thai sha mani hi ti in a thu soi chu a han tlipa lian lung chuan kan salman tela chu kan lo ti hlum vek to asin a han ti chuan san piala chuan a tha ani chu lo ti hlum lo po ni ula keiman ka that tho thawang an ma ni wang phiang sen a hetiang din huna ding hi kan ni alom a lo ti bung nguta lian lung chuan kan tum dan kan thak le mai angai do ani hi tuna chuan thilom zia kan hreto thowa lu sei ram chin vadai kher po in om zia anei chuangin ka ring love atia san piala chuan ni e vain ti ha kher angai love tuna chuan kholama kan kire photanga hun ram changa kan hrian te phubalak nan lu sei ho chu kan la bei jok don ni atia an ngoi zui ta wang hloma zan chu are ruya thifim thori heule chiao lui luang ri hum ta mai chu thom dang hriat tur po omlo zan are ta fu maya ma ni mun na tur thau an boi pui sanga san piala chu lian mung mun na tura chuan amuthal zuwa reilo te a hnar zui bora lian mung ro chiao lui kama chuan thuin lu sei ho ram wal chin chu a thlir vonga san piala om dana khan enga motak hriat thiam lo anei ani midang zong an thi vek lain engtin nge ama chau chu nungdama alo chhuah thei bik ni thil dik lo enga motak zong a om chiang ai ti in a han phun chuak sapa ham bai chungin buk chunga chuan alut ve ta a zan po re ta lian lung te ho po an mutui hle to ti hriat takin an thori sak hloma pon la me ro thifi ma thori heu thunga ram thom rineu no te po a re thiap to mai heti la hian san piala chu amunna tang chuan thom dim takin a tho chuak thema chuti lai chuan an zinga pakhat chu zung turin alo tho chuak ve mek boka san piala chuan chemi alo hian chu pa chitla vel chu alo thlir renga buka tanga a chhuah rual deuh thaw in ani po chu a chuak zui ve ta nga la poi tlangwal chu an buk pi loka chuan awazung tura thlaeng chu chumin a hlia lai takani boka wangin buk tual vel chu alang fi alo hle nge a poi tlangwal hnunglama tanga san piala han wak phei threm po chu chiang lo ruain a hmu thaya san piala chuan thomadim thiam eng wangin ami ve pa po chuan engma a hrilok lo nge a san piala thom hria aron hoi chhuah meu chuan atlai chhejota san piala chuan chu pa chu a zuan thuta thoma chhuah lo nan aka chu a hup sak ngal mia ne so tak main a ring ru chu aul tiak zui ta nga la chiao lui lampan chuan ami tha ba ruang chu a pu thavu a lui kama chuan a ruang chu matin a chem te hriam tak mai chuan ami tha ba hroka chuan a zai ngal mola thisen lo chuak chu du thole tuiti om tak hian a dot zui ta khola chumi hnuwa a satui lai deuh turnia hriat chu hlep thlathokin a thial zui chupa chumi hnuwa ruang chu chiao luya chuna paita zinga chuan hma tak an tho chuak sanga san piala ero alamutui hle thunga ma se midang thoma chuan ron har ve thuain chau mel zet hian tho chuak ve ta truya kholam pan tur chuan siam sanga ma se an zinga pakhat chu akim ve ta ho lo mai le an hanin chia chianga an zinga pakhat thang zalian chu a mel hmu tur om ve ta ho lo mai le lian bung chuan ho te hena chuan thang zalian hi khoya nge kalin hria em ma han tia tu mai an lo hre ho lo mai a chu mai ni lowin zing an tho phata tangin thang zalian hmel chu an hmu lo thuan soi nak hloma an zinga pakhat chuan in han soi ta ka chuan ni zan khan zung tur ni om takina tho chuak take kalo ngai van zui lem theilowa ka han ngai tu let le hian bu ka tanga chuak kha aron lu le om reng ka hre ho lo mai ka ti a han ti chuak phonga lian bung chuan
an thian pa hnu chu bi zui vatin chiao lui lam chu an chui phei ta nga la ma se lui kam vai vut zinga nu chui tur pakhat ma alo om ho lo maya chuti ani chuan thang zalian chu chiao lui lam pan chuan akal ho lo ti na ni khoya nge akal ta kang ngun le zuala an han chui nu ero chuan an buk chak lama hniak hnu an hmuta a ma sen hniak hmu chu mak tak main sapui hnuin a chhil zui ta tlat mai le chuta azet chuan an bei dong ru tak her mai an thiam pa chu sapuin ala tange yani an ring fur hlama nungdama hmu le ain bei sei to lo tluk chu ani e sapui hnu chu an han chui zui ngiala ma se an buk chaka bak chuan a hnudang reng reng hmu tur om ho si lo sapui chuan an thiam pa chu lei hnuaya alu pui ta nge bo ruaka a thlo bo pui ta niang an ril ruin arbo azong tak meu chu ani e thian te ruang tak nial po hmulova han kalsan ngotla chu an hre ru hle sia malak dan tur an han soi ho nak naka a thenin kholama kirle photan du lain a thenero chuan an thiam pa ruang tal zon hu masak phot an du ve thunga an ngai da na in chen lo hlom em wangin thu han po cha mai dan tur pon shelova atopa lian mung chuan san piala ngai dan chu ala tangot mai ani san piala chuan in ti pui thu tak chung hian ma ni thian te ruang po hon lowa kirle ngot chu thil za thak tak zong ani nge yang le ma seng tin nge kan ti chuan ang ni a hula chui zui tur rom bok si lo chiao lui kam le a chevel zong zong hi kan dap chuak vek don te ani lo chuan zon vak poin om zia anein ka ring love kholama kirle photila phatharin kan thiam pa ruang hi kan la zong le zok don nia tin angai dan chu han soi chuaka chutia san piala berna ti ta ka chuan midang poin engma an soi zui talawa ril runa tak chungin kholam pan chuan an kir le ta ani chunjom le zel tur ani e